Turuk katon masak ber tum chakha ilesem katan mi pa ngai ve mai inisin ma se hun chuan nang milavin kei mi thlak dang lama thik tu hre thiam ngai lo kha thik na mi nei tira manin du dog ve tak thin kha induna san tu re kanei ta si lo nei lo chapo ni hian chau lo chia nang ma hian kein lo zo ta mai tu la tong ve lo hian mangai na om zia ka hriat thiam phak soring lo la ma se ka du na chi song song hi mai na min ka putti lo chuan eng hing dang nge ka vo chuanang